Chibai ule, tun tuma kan thu ngaihthlak tur chu Malsawm loh Malsawmi tih a ni dawn a ni. Ka riang chuang bik em ni leng zawng zingah tih hla a ngaithla vawng vawng lai chu ral khat atang chuan ka zuk hmu thei mai a. A hla ngaihthlak chu ka hriat than tak ni mahse chumi zan kher kher chuan min khawih dan a dang tlat. Ka tiri lah min man chuai chuai ni berin ka ria. Zairi awmna lam chu ka pan zel a, ka hnaih ta hle mai. Varanda a nula la naupan hmel tak thu chu chiang takin ka hmu thei ta. Lunglen hmel em em hian thla eng no nghulh mai chu khabe dawm meuhin a thlir vauh vauh a. A bianga mittui luang kawi ngei nguai chu a tuai fai zauh a. A hmel en mai chuan eng nge maw tak vei a nei tih chu a hriat theih mai a. Sum leh pai ngah tak chhungkua sei lian ni lo mah se, fanu mal a nih miau avangin a nu leh pa te chuan an theih ang tawkin an duat a. A naupan tet atangin rual awt ang tih hlau reng rengin tha leh zung atan an seng thin. Chung hmangaihna leh duhsakna te chu a hai bik lo a, a theih ang ang a rulh let ve a tum nghet hle a. Mahse a tum angin a hring nun chu a inher ta tlat lo. Hmelah pawh zahpui awm a nih lutuk lo avangin an venga tlangval fel ve tak, Sunday School zirtirtu pawh ni ve ngat Mapuia chu a rawn leng ve fo a. Rei vak lo a rawn rim tak fo hnu chuan an inngaizawng chu a ni ta mai a. Chutia ngaihzawng pawh nei ngai em em loin ngaihzawng an nei ve ta thut mai chu a khawvel chu a inher danglam ta vek a ni ber a. Engkim hi a thar sur vek niin a hria a, engkim a phur a, a kal mai mai te chen hian khawvel hi nuam a ti tih a lang. Thian a mamawh lo a, awmtleitu dang a mamawh hek lo. A hma a thil ngainat leh hun tam tak a chen thin a zawng zawng te pawh kha engmah lo mai an chang zo ta. A ngaihzawng lo chu a nunah pawimawh dang an awm tawh lo. Mapuia ngaihtuah chungin zanah a mu a, amah ngaihtuah chung bawkin zing a tho leh thin. Biakin mipa leh hmeichhe thutna an lo siam hrang te hi tha ti viau thin kha a ni na a, Mapuia a tawn atang chuan a tul teh kher kher lo e a ti ta tlat. Engtik lai pawh a awm dun reng mai chu a duh dan a ni a, mahse nupa la ni miau hek lo le. Awm dun reng thei ni bik suh. An awm dun loh hlek laiin sms tala inbiak reng an duh thin. Chuti em em a an induh mai chu mak te pawh an intih hial zawk chang a tam hle reng a ni. Mihring ve tho, duh dan, ngaih dan, nun dan hrang nei ve ve an nih avangin inngeih loh chang te chu vawi tam an nei ve tho a. Chu ai Mapui chu Mapui hi damdawi leh zu te pawh lo khawih tawh thin a nih avangin a nun ngaiah a kir leh a. Chuti chung chuan Kohhran leh KTP-a a nihna pawimawh chelh te chu phat tum si loin lem a chang ta a. Malsawmi pawh chuan siam that tumin theih tawp chhuah mah se a harsa a ni. A tawp a tawpah zawng thlan tur dang nei bik lo le. Hmangaihin la duh viau mah se rilru na tak chung leh harsa ti takin a then ta tawp a ni. An inthen hnu pawh chuan sexial te an lo hman tawh vangin Mapuia chuan a la zuam tlat. A duh duh a tih kawi theih turah ngaiin phone leh hmaichhanah ngei te a la be fo a, a chang phei chuan a la vo thur thur ngam hial a. Malsawmi chuan tih ngaihna tak a hre si lo. A nu leh pa ten an hria ang tih hlau tak si chuan a nun chu a thawpik ru hle reng a, induh tak sia inthen kha a ni miau a, an inngai ru dun hle a. An hla lo ngaihthlak dun fo tawh te chuan mittui ko chhuak a, thawmhnaw leh tlereuh chi hrang hrang an inpek te pawh chu a hun laia an hlimpui teh reng nen tunah chuan hlimpui chi zia zang a ni ta lo. An sulhnu zozai te kha peh hel a pumpelh sen lah a ni si lo. Huphurh bawk si, thlahlel bawk siin an chhui lo thei lo a, ṭahna ti tamtu mai an chang zo ta. An nun chhungril chu a reh hian a reh vawng vawng a ni ber mai. An tan chuan ni tharin nun thar a chhuahpui lo a, khawvel che vel so but but pawh chu an tan hnawm hne mai a ni ta. Mapuia chuan a ruihhlo khawih chu a ti nasa telh telh a, mu leh mal pawh a nei tawh mang lo. Harhfima khawvel hmachhawn chu a ngam thlawt lo a ni ber. Malsawmi lah chu a sim card a thlak hmak bawk si a, Mapuia tan biak chhunzawm theih a ni tawh si lo. Kum 2019 December thla a lo ni a, Malsawmi te chhung chuan zan khawvawt takah chuan heater an ai bial laih a. Chutih lai chuan a pa phone chu a rawn ri ral ral a, a sms dawn an en nak chuan. I fanu duat em em kha ka duh tawk a ka mutpui hnu a nih kha tih a dawng tlat mai. A mit vai te a ni lo maw tiin a mit te chu an nuai a, mahse a mit vai mai mai a ni tlat lo. Ngaihthat nan tal tiin phone chu a switch off a, an on leh pawh chuan a sms dawn chu mumang mai mai a ni lo tih chu a chiang telh telh a, a thil dawn chu an ngaihtuah chiang a. A sa nghal up up a, a thinrim em em bawk a, han sawi chhunzawm mai tur lah a hre reng reng lo. Enge ni ta a tia an zawh pawh chuan a tan chhan a harsa tlat. A rilru a thu tam tak a lo lut nghal zung zung a, mahse engmah a sawi chhuak thei lo. Hlim lo tih hriat zetin room lam chu a pan a, Malsawmi nu chuan a zui lut ve nghal a, an tawng ri chu Malsawmi chuan a hre thei tawk tawk a. Mahse enge an sawi tak chu a hre chiang thei lo. Reilo te hnuah chuan a nu chu a lo chhuak a, a mit a sen vek a, a hmel en mai pawhin a rilrua thil awm chuan a deng na hle tih a riat theih mai a. Mami lo lut ve teh bul deuh hmak a, a tih zawh chuan a luhsan leh ta daih a. Eng emaw thil dik lo a thleng tih chu hai rual a ni tawh lo. Hreh tak leh huphurh tak chuan room ah chuan a lut ve ta a. A pa chuan hnuai lam melh run pah chuan, Khumah khan thu rawh, a ti a. Thil awm dan zawng zawng an zawh hnu chuan an thil hriat chu a dik ngei a ni tih an finfiah ta. Chu zan chu an tan zan lung ngaihthlak a va ni chiang em. Malsawmi a tap a, a nu a tap bawk. Pa ber lah insum zo bik suh. Chumi zan chuan chhing khat eih pawh an chhing hlawm lo. Ni dang an i chhuak thin kha chu beiseina nen hlim leh phur tak khan an nghak chhuak a ni ngai a, chumi tum an i chhuak kher kher chu an tan a hmuhnawm thlawt lo a, a ngeiawm hial zawk a ni. An thil tawn chu tawng a hrilhfiah theih a ni lo a, ziah a fiah chi a ni hek lo. Engkim hian ngai a awh tawh dawn lo ni berin an ngai a, an chhungkua chu thi chungin an dam ta a ni ber. Hun te a lo liam ve zel a. A nu leh pa te chu mi zingah pawh engmah a hre lo ang maiin an khawsa thei chu a ni ta deuh mai a. Mahse an fanu thinlung erawh chu a la dam thei tlat rih lo. Khawvel hi a eng zawngin han thlir thin mahsela a en zawh poh leh a thim leh tial tial thin. A hma lam hun chu a eng zawngin an thlir ve dawn thin a, a tan a harsa em a ni. A tan vanpui hi a chim hum hum a ni ber. Hawina lam apiangah inkil tawihna tur leh insitna tur hlir a hmuh chang a va tam em. A indah hniam em em a, vawikhat lek sex a lo hman chu pawi a ti em em a, kohkir leh a siam that chu duh sa teh mah se thil theih zia zang a ni tawh bawk si lo. Nupui atan nei duh an la awm angem? Mi inngaihzawng enah min en tawh awm si lo a. Miin ka khawsak dan hi an la hre vek ang a, chutih hunah chuan engtin nge min ngaih ang tih te chu a ngaihtuah ve vek a. A ngaihtuah thui poh leh a nun lo awm tur chu a thim thui ni te hian a hria a, thih daih a chak chang lah a tam, a tan nun hi a va hreawm tak em. Khua hi thim thin mah se, khua a lo var leh a, ruah thimpui meuh pawh sur se ni a lo chhuak leh thin ang hian, An zawh ngai loh leh an zuam hauh loh, lungngaihna na men lo an chhungkaw lo thleng chu zawi zawiin a lo kiam ve telh telh a. An beiseina leh an hlimna bo hnu te pawh chu zawi te tein a lo inlar leh tiam tiam a. Chu ina nui thawm ri tawh ngai lo te chu a lo ri leh a, inbiak pawh inbe ngai tawh mang lo awm te kha an inbe ve leh zauh zauh ta. An hmalam hun thim vek nia an ngaih te pawh chu A eng zawngin a inher ve hret hret ni te hian an hre bawk a. Mahse an chhungrila ser awm tawh chuan thawk leh khatah zia lam a pan thut dawn lo tih erawh chu an chiang em em a ni. An duat em em leh an hmangaih tak an fanu neih chhun pawh chuan hma a sawn zel a. A thil tih sual avanga huat viau chang te nei mahse then leh rual zinga inthlahrung taka a khawsa an hmuh chang te chuan hmangaihtu nu leh pa rilru chu a na a, mittui a ko chhuak thar leh thin. Mahse an fanu chuan a tum bawk a, a hma lam hun chu a eng zawngin a thlir lui tlat a, amah tihnual vek thei thil a lo thlen chang pawn duh tak a, amah siamtu Pathian lam a thlir tlat a, a mihringpui ten a thil sual tih chu hre reng mahse kal la tisual leh tawh suh titu ngei chuan a ensan lo a, A la pawm thei reng a ni tih a hriat avangin huaisen takin hringnun a hmang thei ta. Tunah phei chuan University hial te a kal ve tawh a ni.